A bialpa fitli leh inches thuma sang chu a zahpui. Hmeichhe pakhat a online date hmasa ber tur nen inhmu tura a va kal laiin chu mipa chu fitli leh inches thum chauh a sang a lo ni dawn tih rin ngaihna a hre miah lo mai. Chu mipa chu a hniam em avangin thutthleng a thut dawn pawhin dingdi hlip a din a ngai hial a ni. Ama nihna a inhmelhriat tir hmain Diane-i hmelah chuan chhuah nghal daih a chak a ni tih a lang reng a. Chu chu mipa fing tak Alexander-a chuan a lo hmu thiam ta nghal a ni. Boruak uap leh hrehawm tak chu tihziaawm nan Alexander-a chuan ama san zawng ngei mai chu fiamthu-ah a rawn hmang ta hlauh mai a. Amah a inrin tawkna leh a tawngkam zangkhai tak chuan Diane-i chu a rawn hneh tan ta a ni. Alexander-a fiamthu thiamna leh rilru zau taka putna chuan Diane-i chu a hneh tan a. A hlauhthawhna zawng zawng te chu theihnghilhin hlim takin a nui ta chiam mai a ni. Mahse chutih lai chuan Diane-i chuan Fitli leh inches thum chauh a sang he mipa hian a nun a rawn thlak danglam vek dawn a ni tih rin ngaihna a hre miah lo mai. Diane-i hi dan leh hrei lama mi hming thang tak, hmeltha leh duhawm bawk si, mi ze thianghlim tak leh langtlang tak nei mi a ni a. A pian a nalhin khawiah pawh kal se mi zawng zawng thlir rawn leh duhsak rawn a ni thin. A hma chuan a pasal hlui Bruno nen tangkawpin dan lam law firm lian tak an lo din dun tawh a, hmangaihna leh hna infinna nun harsa tak an hman hnuah inthen chu an lo thlang ta a ni. Divorce paper te chu sign tawh mah se, a nuna harsatna leh lungngaihna erawh a lo intan ve chiah ta zawk a. Nuna harsatna leh nitina pawisa mamawh leh inenkawlna kara harsatna chu Tlang lian tak pahnih ang mai hian Diane-i dar chu a delh rit hle a, zalen taka hmalam pan theihna inrin tawkna a hloh hle a ni. Tih theih nei lovin a pasal hlui Bruno-a law farm hnuaiah bawk chuan hlim lo takin a thawk a, he dinhmun harsa leh hrehawm tak hi a hmachhawn a ngai ta tlat a ni. He hlim lohna leh rilru hnawng tak karah hian vui leh khatah a nunah eng a lo lut ta thut mai a, ina tlai taka a haw ni ah chuan phone call chu a dawng ta a. Mipa awril leh mi hipna nei tak mai hi a lo ni a, chu mipa chuan Diane-i phone thlauh kha a lo chhar hlauh mai a, hmanhmawh taka a thlauh laia hmuh thu te chu a rawn hrilhfiah ta a. Diane-i thinlung chu lawmna thlifim chuan a rawn tuam lum nghal hle a, mahse chutih laiin hrilhhaina tlem a la nei thung a ni. Mahse, an inbiak zel takah chuan a rinhlelhna zawng zawng chu chu mipa hipna chuan a ti tui ral ta vek a. Alexander fiamthu chu a dikin a nung hle a, a mize nun nem leh ngilneihna chu a tawngkam tenah a lang chhuak a ni. Inhmu miah lo mah se Diane-i thinlung dil chu a rawn phone ta tlat a, a chhungrilah chuan duhna a lo piang tan ta a ni. Chuvang chuan chu mipa chuan inhmu turin a sawm ta a, Diane-i chuan hnial miah lovin a lo remti ta nghal a. A tuk lehah chuan Diane-i chu fimkhur leh uluk takin a inchei a, A pian nalhin duhawm sa tawh hle mah se, a incheina leh a hmai a chei takah chuan a hma aiin a lo hmeltha zual dawn hle a ni. A chet dan tinah chuan hmuh hlan a nghahhlelhna chu a thup thei tawh lo a. Mahse, an intiamna restaurant a va thlen chuan a thil hmuh chuan a hrawk hle mai. Nimahsela, Alexander-a khan emotional intelligence sang tak leh mi zehlimawm tak a lo nei dawn tih rin ngaihna a hre miah lo a ni. Alexander-a hi architect hming thang tak, kum 40 a tlin hmaa hausakna nasa tak lo nei tawh mi a ni a. Hna lamah hlawhtling hle mah se, a san zawng avanga mite hmuhsitna leh sawichhiatna erawh a pumpelh ngai lo. He thil, mi thlirna leh sawichhiatna hi a nupui hlui nen an inthen chhan pakhat a ni a. Tunah hian a fapa chu amahin a enkawl ta a, mahse, khawvel mi thlirna hian a ti hnual ngai miah lo. Fiamthu leh rilru zangkhai tak hmangin boruak hrehawm tak te pawh a ti zangkhai leh thin a ni. Alexander-a nun hlui chanchin te a hriat takah chuan Diane-i'n Alexander-a a thlir dan chu a danglam ta hle a. A tir chuan Alexander-a khan thlawhna hmanga lenpui a tum thu a sawi khan a u chhuak deuh emaw ti a. Mahse, a tak ngeia thlawhna a a hruai takah chuan Diane-i chuan Alexander-a chu a fiamthu miah lo tih a hre chhuak ta a ni. Chutah chuan theihnghilh theih loh thil a lo sawi lawk tawh kha skydiving, thlawhna atanga zuan thlak hlauhawm leh phur awm tak a lo ni a. Alexander-a'n hlauhna nei miah lova thlawhna kawngka a hawn a, a zuan thlak tak hmiahah chuan Diane-i chu a lo khur nasa hle mai a. Miten a san zawng vanga an hmuhsit mipa hian hetiang thil hlauhawm ti tur hian huaisenna nei ang tih a ring thei lo a ni. An zuan thlak lai chuan an taksa chu. khawvel hnuai lamah chuan chak takin a chhuk thla a. Diane-i chuan a lungphu chu a rawn chhuak dawn hialin a hria a. Hnuai lama thlir chuan khawvel chu a mawiin a lo zau hle a. Tlang leh lui te chu an hnuai lamah puan tial phah ang mai a hmuhin mawi a ti hle a ni. Chu zalenna leh hlimna chuan a hlauhthawnna leh a rilru hnawng zawng zawng chu a tifai ta vek a. He sky diving thil thleng hian Alexander-a a thlir dan chu a thlak danglam ta vek a. Pangpar huan mawi tak kara an kal dun lai chuan a phurna leh hlimna chu a la reh thei lo va. He mipa laka a lungawina leh a ngaihsanna vang hian a indang thei ta lo va. Alexander-a phone number chu a dil ta hial a ni. Nitin maiin Alexander-a nen hun an hman dan te chu Diane-i rilruah a lo lut nawn zel a, amahin a lo nui leh sei thin a. A san zawng avanga a lo duh loh thin mipa kha tunah chuan a hlimna hnar awm chhun a lo ni ta a. Mahse, nun hi engtik lai pawhin a thlum reng dawn lo tlat. Diane-i leh a pasal hlui Bruno te chu hna thil te tham deuh deuh avangin an inhnial reng mai a. Alexander-a laka hlimna a neih zawng zawng te chu khawvel thil dik hriam tak leh harsatna hrang hrang a hmachhawn avang chuan zawi zawiin a lo reh leh thin. Diane-i hlimna chu a vawr tawp atangin a lo tla hniam leh thin a, lungngaihna leh rilru natna chuan a tuam leh ta a ni. A phone-a Alexander-a number chu enin Diane-i chuan a hriat loh hlanin a lo phone palh a, Alexander-a chuan a aw a hriat ve leh a bar a khaih hle tih a hriat a. Diane-in a dinhmun engmah a sawi hmain Alexander-a chu a lo phur hle a, hmun special tak pakhata hruai turin a lo sawm nghal a ni. Chawhnu lam a lo nih chuan Alexander-a chuan mi hmuh phak lova restaurant bik leh mawi tak pakhat chu an in date nan a lo thlang diam tawh a, midang tihbuai lohna hmun a nih vangin an hun hman chu a romantic hle a, an in date na chu a bik hliah hliah a ni. Dinner ei lai chuan Alexander-a fiamthu thiamna chu a hma aiin a lo chang leh zual a, a tawngkam thiamna leh fiamthu hmang te chuan Diane-i chu pangpar anga mawi hialin a ti nui a. A hmelah chuan hlimna thup rual loh chu a lo lang chhuak leh ta a ni. An nunphung chanchin hlimawm tak tak te chu hlim takin an sawi dun a, Diane-i chu a hlim kher mai. Alexander-a lahin a hmel te a ti danglam a, a han nui leh chiam thin a. Hlim taka an nui thawm chuan dawhkan chu a rawn ti khat a, an thil ei lai zawng zawng chu hlimna leh lungawina chuan a tuam ta vek a. An inhmuh hmasak ber nia hrilhhaina leh inthupna kha tunah chuan a bo tawh a, Diane-i hmelah chuan hahdamna leh hlimna chiah a hmuh theih tawh a ni. He boruak nuam tak karah hian Alexander-a chu Diane-i thinlung chhungrilah a lo lut ta tlat a. Dinner ei zawh chuan Alexander-a chuan Diane-i chu an inthleng a va thlah a, chu zan reh tak chu an induhna ti nghettu a lo ni ta a. Alexander-a hmel thlir pahin Diane-i chuan engmah sawi lovin huaisen takin a va fawp ta hial a. Chu fawhna chuan rinhlelhna leh inthupna zawng zawng a ti bo ta vek a, an induhna chu a ti chiang ta hle a ni. Nikhat chu Alexander-a chuan Diane-i chu a sawm leh a, motor-a hlim taka an awm dun lai chu a pasal hlui Bruno chuan kawtthler atangin a lo hmu ta tlat mai le. Mahse, Alexander-a san zawng fit li a han hmuh chuan Bruno chu hrilh hai takin makti hmel chu tilangin hmuhsitna nen a thlir ta reng a. Tun tum an in-date na tan hian Alexander-a thianpa dance hall chu an thlang a. Eng mawi tak hnuaiah chuan Alexander-a chuan Diane-i kawng chu a chelh a. Diane-i pawhin a darah a kut a nghat ve a. Alexander-a hmelah hlim hmel hmuh tur awm mah se, mi sang tak tak te kara fit li chauh a sang chu Mi thlir rawn nih a hlau hle a, a rilru chu a hreawm tan deuh a ni. Mahse, Diane-i chu a han en a, music nen thiam taka a lo lam leh hlim taka a lo nui sang a hmuh chuan a inthupna leh hlauhthawnna zawng zawng chu a bo ta vek a. Chuvangin, hlauhna leh lungkham engmah nei lovin Diane-i hmaah chuan fiamthu deuh leh phur tak chungin a lam ta chiam a. Chu chuan Diane-i chu nasa takin a ti nui a, a ti hlim hle a ni. Hlim thawm leh music chu lamna tualah chuan a khaih in a khat a, eng chuan a chhun a, a vela thawm dang zawng zawng chu a ti chuai vek a, an pahniha hlimna chu a ti chiang leh zual a, midangte hmuh dan leh remtihna chu a ngai tawh lo, an pahnih khawvela eng ber chu anmahni ve ve an ni ta. Lam zawh chuan Alexander-a chuan Diane-i chu an in lamah a va thlah a, zan rei takah chuan kawtthler reh takah motor chu a ding a, An in en a, an nui dun a, an induhna chu tawngka a sawi nawn a ngai tawh lo. Motor eng chuan kawng reh tak chu a chhun eng deuh pap a, motor chu vei lamah a inher a, lungawi takin in lam an pan dun ta a ni. A tuk zingah chuan ni chhuak eng mawi tak chuan Diane-i chu rawn chhunin a ti harh a, Alexander-a chuan tui takin breakfast a lo siam diam tawh a, mahse Diane-i'n darthlalang hmaah a hmai a chei laiin a ke zungpui chu step stool hnuaiah chuan a va chhuih palh ta hlauh mai a, a insiam chu a tawp chawt a. A thinlunga hlimna lo awm mek kha vawi leh khatah hrilh heina in a rawn inthlak ta thut mai le. Inthiar fihlim chakna, mahni pawhin a duh miah loh kha a rawn lian zel a. Hei hi khawvel mite thlir dan avanga a chhungrila inferiority complex lo awm khan mahni invawn thatna a rawn chhuahpui a ni. Law farm-ah a va let a, a assistant Carolee-i chuan coffee kengin a rawn pan a. Diane-i leh Alexander-a inkar thil thleng chu a rawn zawt fiah ta a. Diane-i chu a phu deuh zawk a, engmah ngaihtuah hmasa lovin, Thian chauh alawm kan nih, tiin a lo sawi khalh ta tlat a ni. Chu thu a sawi ve leh chuan midang hmuh hlau takin a hawisawn nghal a. Chu a tawngkam hmanhmawh tak chuan a dawihzepna a ti lang a, a ngaihzawng pa san zawng mite hrilh a hreh zia chu a lantir chiang hle a ni. Chumi hnuah Diane-i chu hna thil sawi turin Bruno pindanah a va lut a, Bruno chu a thutthlengah chuan ngeng takin a mu ar ar a. Hmusit hmel taka nui chungin Snow White tiin a lo ko ta kher a, hei hian dwarf ang maia hniam Alexander te nena inngaihzawnna chu hmusit takin a sawi chhia tihna a ni. Mi hmaa an induhna sawi chhuak ngam lo mah se Diane chuan Alexander-a thlavang chu a hauh ve tlat a, he a dawihzepna vanga a inthiam lohna lantir nan hian Diane chuan Alexander-a tan thawmhnaw thlansak turin a chhuak ta a. Khawpui chhunga mipa thawmhnaw dawr zawng zawng a tlawh kual a, mahse Alexander-a taksa tawk tur size reng a hmu zo lo mai a. A tawpah chuan zah pawh dawn lovin kawtthler kila naupang thawmhnaw dawr pakhatah chuan a va lut ta nge nge a. Dawr neitu chuan a fapa tan thawmhnaw a lei dawn emaw lo ti a, hlim takin a fapa ngei pawhin a hak ang chu a lo zawrh a. Diane-i thinlung chu hlimna leh lungngaihna hrang hrangin a rawn chim a. Alexander san zawng hi an inkar a harsatna ni lo tih a hre chiang hle a, mahse khawvelin a hmuh miau si avangin chu chuan an inkar lo zau zia hi a rawn hriat nawn tir leh thin a ni. Dinner ei laiin Alexander-a chuan a thil pek sweater bawm chu a va hawng a, a kutin kawr nem taka han khawih chu a mittui a tling ta hial a, thil pek a dawn lohna hi a rei tawh em avangin a rilru a no ta hle a ni. Alexander-a'n khatiang taka lungchhe hmela a sweater pek a thlir khan a chhungrila inthupna kulh sang tak, mi hmuhsitna avanga a lo din tawh kha vawi leh khatah a rawn khi tan ta a. Mi hmuhsitna leh rinhlelhna kha fiamthu hmanga hmachhawn a lo ching tawh thin a. Mahse hetiang taka hmangaihna leh ngilneihna hian a chhungrila lungngaihna leh khawharna zawng zawng te kha a rawn ti chhe dawn tih a ring miah lo a ni. Sweater lawmna chu a hre tak meuh va, mahse Diane-i mitmenga amah pumpelhna awm kha chuan a thinlungah hling ang maiin a chhun ta tlat a. Diane-i hian tumah a hnathawhpui leh thiante hnenah Alexander-a hi hmelhriat tir a la tum miah lo va, chu thil chuan Alexander-a hlimna chu hrilhhaina nen a pawlh ta vek a ni. Alexander-a'n chu a rinhlelhna chu zawi tea a sawi chhuah takah chuan Diane-i mitmeng chu a phi deuh hluk a, a en tha ngam ta lo va. Rei fe a ngawih hnuah a pasal hlui nen an inthen hnu khan a nun khawsak a harsat em avang leh A chauhpui em avangin a thiante nen pawh an inbe lo tial tial a, tunah chuan khawhar takin a awm tawh zawk a ni tih dawt tlem nen a hrilh ta a. Tichuan thupui dangah pakaiin Diane-i chuan Alexander-a chu a nu leh pa te hnena hmelhriattir a tum thu a sawi ta zawk a. Chu thu a hriat veleh Alexander-a hrilhhaina kha hlimna leh beiseina sang takin a rawn thlak ta thut a ni. Nu leh pa te tlawh ni a lo thlen chuan Diane-i chuan phur hmel fe hian Alexander-a chu a nu hnenah a hruai a, mahse, a nu chuan Alexander-a a han hmuh ve leh a mit ko chu nasa takin a ti chuar nghal a, a mitmeng a hmuhsitna lang chhuak chu a thup hlei thei lo va, hmai zahna avanga lo nuih der pawh a peih miah lo. Dinner ei lai chuan Diane-in inthiam lo hmel deuhva a va melh thin pawh chu a nu chuan a hmu lo der hmak a, thupui dang a vawrh chhuak a. Chu a thupui sawi zawng zawng chu san zawng chungchang kual vel vek a ni a, tawngkam hriam leh mawi lo hmanga mi a tih natna chu Alexander mahni inrin tawkna nghaisatu hriam hrai a lo ni ta a ni. Chutah an vela midang lo awm ve te pawh chuan makti hmel takin an lo thlir leh thin a, dinner ei tur te chu hlim lo takin an chhuak ta hlawm a. Alexander-a chuan Diane-i chhungrila harsatna awm zawng zawng chu a hmu vek a, khawvel mi thlirna hnuaia a lo ṭhan len tawh vangin mi rilru hriatthiamna fim tak a lo nei tawh a ni. Diane-i thinlunga tui phone awm chu engtiang pawhin thup tum mah se, Alexander-a lakah chuan a inthup thei tawh tlat lo. Alexander-a mitmenga beidawnna nasa tak lang chhuak a hmuh chuan Diane-i'n chhuan lam a siam zawng zawng te chu engmah lo mai a ni ta a. A tih theih awm chhun chu Alexander-a fawh a, a rilruna chu damdawi anga tihdam chauh a ni. Mahse, Diane-i pawh chu khawvel thlirna hmaah chuan a rukin a la buai ve hle a. A chhungrila dawihzepna leh Alexander-a a hmangaihna chu an insual tawn reng mai a ni. A tuk lehah chuan Alexander-a chuan law farm-ah Diane-i chu a va tlawh a, pindanah chuan hlim takin an nui dun heuh heuh a. Chutih lai tak chuan Bruno chu tumah hrilh lawk miah lovin a rawn lut thut mai a. Chutah, Coralie-i chu tui kengin a lo lut ve bawk a, Alexander-a chu naupang biak ang maiin a lo bia a, tui inna straw te chu a lo pe ta kher a. Chutianga naupang biak a lo biak takah chuan boruak chu a tang zual sauh a. Diane-i chuan hmanhmawh takin Bruno chu pindan ruak pakhatah a hruai hrang a. Mahse kawngka a khar ve leh Bruno chuan tawngkam na tak a chhak chhuak ta chiam a. Bruno-a a pasal hlui nen hna thil vanga an inhnialnaah chuan tawngkam tin mai chu hmuhsitna leh nek zawrna nasa tak takin a khat a. Diane-i pawh chuan dawihzep takin a lo thlir mai mai bik lo va, fiah tak leh na takin a lo chhang let ve zel a. Mahse, chu zanah chuan Alexander-a nen hlim taka cinema an en lai pawhin Diane-i mitmenga hrilhhaina leh a chhungrila inthiam lohna lo awm khan a hlimna chu a hliah tlat a ni. Cinema screen atanga eng lo chhuak pawh chuan a hmela lungngaihna kha a ti danglam thei miah lo va, Alexander-a chuan chu thil chu a hmu vek. A tuk lehah chuan Alexander-a chuan Bruno chu a va hmu ta a, thinrim taka au chiam lovin fiah leh nghet takin a va bia a. Diane-i kalsan tur leh a rawn tihbuai tawh loh nan fiah takin a vo ta a. A nih loh chuan a mizia a dang dawn a ni tih a hrilh a. Alexander-a huatna nei sa tawh Bruno chu chu vona chuan a ti thinrim zual sauh va. He mipa te reuh te hi hremna pek a tum ta tlat a. Kawtthlerah chuan an mizia leh an nihna chungchang hmangin an inbei ta chiam mai. Mahse, mi lo thlirtute chuan thil awmzia an hriat ve leh Bruno zawk chu Hmuhsit hmel takin an lo au ta chiam mai a, chung mite hmuhsitna chuan a ti zak a, Bruno chu a hmel a rawn sen a, zak tak chungin a kalsan ta a ni. Thil mak tak a rawn thleng ta tlat mai. Kawtthler kawi lehah chuan Alexander-a chuan a va um leh a, inrem a duh thu thinlung takin a va hrilh ta zawk a. Alexander-a thinlung zau tak leh natna zawng zawng te theihnghilha inremna a rawn vawrh chhuak chu Bruno chuan a ring thei lo hial a. He inremna hian chahbi ang maiin Bruno thinlunga huatna inkhar tlat kha a rawn hawng ta a. Diane-i a tihbuai tawh loh bakah a thil thlir dan pawh a lo nem ta hle a. Diane-i chuan heng thil zawng zawng hi a hmu a, he an inkara boruak tha lo lo awm tawh reh ta vek hi Alexander-a thinlung zau tak rah chhuah liau liau a ni tih a hre chiang hle a ni. Mahse, vawi leh khatah thil a lo danglam ta thut mai. Tlai khat chu Alexander-a leh Diane-i chu tuipui kamah hlim takin an leng dun a. Alexander-a chuan Diane-i thil pek naupang sweater kha a lo ha reng a. Alexander-a ice cream lei tura a kalsawn hlan chuan Diane-i chuan kha thawmhnaw dawr neitu hmeichhia kha a hmu thut mai a. Dawr neitu chuan hlim takin a lo bia a, a fapa tana thawmhnaw a leisak kha a tawk em tih a lo zawt ta mai a ni. Chu zawhna chuan Diane-i chu a bar a khaih hle a, a awmna hmunah chuan a khawng ta tlat mai a. Chutih lai tak chuan Alexander-a chu ice cream kengin a lo kir ve chiah a, dawr neitu hmeichhe bula mipa naupang te ama thawmhnaw ang chiah ha chu a va hmu a. Tichuan a thawmhnaw hak mek a han en leh chuan a hmela hlimna zawng zawng kha vawi leh khatah a bo ta vek a, a mitmeng chu a thim ta tial tial a ni. He naupang sweater, Diane-i'n mi laka a bialpa a thup tlatna hliah bo tura a leisak kha Tunah chuan an inzawmna tichattu thil lian ber a lo ni ta a. In an thlen hnuah Alexander-a chuan Diane-i chu a dem miah lo va, a dinhmun harsa tak zawk chu a hriatthiampui hle zawk a. A bula a awm avanga khawvel mi hmuhsitna leh an chhungte laka harsatna a tawrh dan te chu Alexander-a chuan a hriatthiampui hle a ni. Alexander-a chuan mi thlirna leh nitina harsatna lo awm thin. Diane-i chhungrila ralkhelhna leh nuam lo tihna inthup chu tuman an hriatthiampui aiin aman a hriatthiampui zawk a. Chutah meuh chuan Alexander-a thinlung chhunga zawhna awm chu chhanin a lo awm ta. Harsa ti hle mah se Diane-i chu kalsan turin thutlukna khauh tak a siam ta a ni. Hei hi a hmangaih loh vang ni lovin a hmangaih em avang leh he an inzawmna hian Diane-i lakah phurrit leh thlungtu a rawn thlen zawk dawn tih a hriat chian em vang a ni. Diane-i chu a tawk lo a ni lova, amah zawk chu Diane-i'n khawvel hmaa a phurh reng tur phurrit a nih duh loh vang zawk a ni. Tun tum chu Diane-i chuan a hma ang khan fawpin a chhang let tawh lova, engmah a sawi tawh hek lo. Ngawi rengin a inher a, ke pen rit tak nen chuan a kalsan ta a. A hnung lam atang chuan a zakin a hreh hle a ni tih a hmuh theih a ni. Pawn lamah chuan ruah a sur nasa hle a, an thinlung chhunga lungngaihna leh rilru natna phone hlup hlup nen chuan an inang hle a ni. Diane-i chuan a chhungrilah vawi tam tak mahni leh mahni a lo infuih ve tawh thin a. Mahse mi hmuhsitna leh tawngkam hriam tak tak te a hmachhawn takah chuan ball thep ang hian amah chu a te ta sawt sawtin a inhria a, a hma a huaisenna zawng zawng kha vawi leh khatah a bo vek a, a tawpah chuan induhna tawp si lova inthiar fihlim mai a lo ni ta a ni. Alexander-a chu tukverh hmaah chuan a ding reng a, hmangaihna hian harsatna leh thlipui zawng zawng a hneh thei ang a, an thutiam te kha thil thlawn a ni lovang tih a lo ring thin a. Mahse khawvel thudik hriam tak chuan chu a ngaihtuahna chu a rawn ti chhe ta vek a, hmangaihna chu inchelh tlat leh kal dun reng chauh ni lovin kalsan hun hriat hi a lo ni zawk tih a hre chhuak ta a. Mahni nihna ngei kha midang tan khawvel hma a phur rit ber a lo nih dawn chuan chu hmangaihna chu engtiang pawhin ril mah se a tawpah chuan a lo kha leh dawn a ni tih a hrethiam ta a ni. Ni khat chu Alexander-a chuan a fapa hnenah chuan a san zawng chu engtin nge a hmuh tih a zawt ta a. Chu thu hriat chuan a fapa chuan a ngaihtuah vang vang a, fiah takin a chhang ta a. Naupang ka nih lai khan ka pa san zawng vang hian mi in min ngaihsa thin ngei alawm. Mahse ka pa khan heng sawi chhiatna zawng zawng hi engah mah ngai lo va, tichuan kei pawhin dam taka hmachhawn dan ka lo zir ve ta a ni, a ti a. A fapa thusawi chuan Alexander-a thinlung a khawih hle a. Midangte chuan mi ze zangkhai leh rilru zau tak nei angin hmu mah se, amah chauh chuan a chhungrila inthupna leh harsatna a lo tawrh tawh zawng zawng kha a hre chiang si a. Nite chu hreawm takin a liam zel a, Alexander a kalsan hnu chuan Diane hmelah chuan hlim hmel hmuh tur a awm tawh ngai miah lo va, mi sawichhiatna leh hmuhsitna kha a lo reh ve zel nain Alexander-a'n a laka hlimna leh lungawina a rawn thlen zawng zawng te kha a kalbopui vek si a. He thil pahnih a han khaikhin hian mi sawichhiatna kha chu chhum lo lang a liam leh mai tur a lo ni a. Alexander-a laka hlimna a dawn hlauhthawnna nei miah lova a awm theihna kha a lunghlu neih tawh zawng zawng zinga hlu ber a lo ni zawk si a. Diane-i chuan a rilru natna leh a inthiam lohna zawng zawng chu a assistant Coralie-i hnenah chuan a bun chhuak ta vek a. Mahse, Coralie-i chuan thlamuanna leh tawngkam nem engmah a lo pe miah lova. Heng zawng zawng hi chu nangma thil tih sual liau liau a nih hi. He khawvelah hian sang emaw hniam tih tur thil a awm hran chuang lo, tiin a lo hrilhfiah ta dawt mai a ni. Mi thenkhat chu taksa lama sang leh lian tak ni mah se, an thlarau erawh vaivut ang maiin a tlawm a, mi zahna leh ngaihsana dik tak an hlawh chhuak thei thin lo. Chutih laiin mi thenkhat erawh chu taksa lamah tawi leh te hle ni mah se, an thlarau chu lunghlu ang maiin a mawiin a de ser ser a, Mi zawng zawng thlir rawn leh ngaihsan rawn an lo ni zawk thin a ni. Hmangaihna hi chu a thianghlim a, a dik a, rilru a hneh thin a. Engtin nge san zawng tih ang mai mai, thil nep tak hian a phuar tlat theih teh lul ang. Coralie i thusawi khan Diane-i chu khawpui ri ang maiin a rawn ṭhawng harh ta thut mai a. A thinlung chhunga hlauhthawnna leh inthupna chhum zing zawng zawng te chu vawi leh khatah a lo kiang ta vek a. Khawvel mi thlirna vanga a dawihzepna leh hrilhhaina zawng zawng te chu Vur tui ang maiin a tui ral ta a, a hmangaih dik tak chu hruaikir leh turin thutlukna khauh tak a siam ta a ni. Alexander-a hnenah chuan a thinlung zawng zawng hlan leh a bul ṭan ṭhatpui a tum ruh ta hle a. Chu a tumna chu amah a hmuh hmasak ber ṭuma Alexander-a huaisenna ang chiah kha a ni a, a bik hliah hliah a ni. A thinlung phuri a hriat nawn leh nan skydiving thlawhnaah bawk khan huaisen takin a lawn leh ta a. Tun tum chu Alexander-a huaisenna vanga kal a ni tawh lo va, amah zawk chu a chhungrila dawihzepna leh mi hmuhsitna zawng zawng a hneh tawh ni tih fiah taka lantir a tum zawk a ni. Alexander-a design in sang chungah chuan thlawhna chu a thlawk kual a, chu in chu Alexander-a ang maiin a ding sangin a ding nghet hle a ni. Diane-i chuan thaw a la a, dawihzepna engmah nei lovin thlawhna atang chuan a zuang thla ta a. A mit a meng a, thli chuan a thawmhnaw leh a bengbul chu a rawn chhem vut vut a. Mahse, chu thli chuan a hlauhthawnna leh a dawihzepna zawng zawng chu a chhem bo vek zawk a ni. A thinlungah chuan thutlukna pakhat chiah a awm tawh. Chu chu a hlimna thlentu mi zawng zawng kalsana a pan tur mipa kha va neih let leh a ni. Alexander-a chuan Diane-i zuang thla lai a hmuh chuan chu hmeichhe huaisenna leh thinlung thianghlim tak engkim kalsana amah pan tura lo kal chu a hrethiam ta vek a. Chutah meuh chuan he hmeichhe huaisen tak nen hian damchhung hun hman a duh a ni tih a hrechiang ta hle a ni. Diane-in Alexander a hmuh hmasak ber laia a hmel a mak tihna lo lang kha chu mitin hnena lo thleng thin thil pangngai tak a ni ang. Hmangaihnaah hian kan rin loh leh kan beisei loh thil a thlen hian tehkhawng tam tak kan lo siam lawk thin. San zawng, hmel, hna leh chhungkaw dinhmun te, heng khawvel mi leh khawtlang tehkhawng te hi thir khai diat ang mai an ni a, thinlung dik tak kan hmuh hmain invenna min lo siam tir thin a ni. Mahse, Up for Love hian san zawng leh taksa nihna zawng zawng thlah vekin thinlung inhmuh thiamna hi mawi takin a rawn lantir a ni. Alexander-a kha a san zawng avangin a inhmu hniam ngai miah lo va, fiamthu hmangin rilru natna a ti bo va, skydiving huaisenna hmangin mi a bar a khaih a, a nunphung hlimawm tak hmangin Diane-i khawvel chu a rawn ti eng ta a ni. A sanna kha a taksa ah a awm lo va, a nihna a pawm thiamna leh a thinlung zau tak leh mize hlimawmah khan a awm zawk a ni. Khawvel thlirnaah chuan tha tawk lo angin hmu mah se, mahni nihna pawm thiam mite chu anmahni vek kha Ni ang maiin an eng reng thin a ni. Diane-i thinlung chhunga inbeihna hian mitin tena kan hmachhawn thin nun chu a rawn ti chiang hle mai a. Alexander-a nen an inngaihzawnna ah hlimna a dawn khan a ti hlim hle nain a nu zawhna kherh tak tak te, a pasal hlui Bruno hmuhsitna leh nuihsawhna te, leh kawtthlera midang thlirna mak tak te vang khan zawi zawiin a hnung tawlh a, a ti hnual ta hret hret a ni. Hmangaih duh si, mahse khawvela mi sawiselna hmachhawn ngam lohna, huaisen tawk lohna hi keini mitin hian nitina kan nunphung a lo ni reng mai. Midangte tehkhawng leh an thlirna kan ngaih pawimawh nasat thin avang hian kan nunphung ngainat ber leh kan hlimna ber turte chu kan lo thlah thin a, khawvel mi beisei anga kan awm theih nan kan nihna dik tak leh kan duhthlanna te chu a rukin kan lo thup thin a ni. Khawvel mi tehna kara hrilh hei taka kan vah veih reng lai hian hmangaihna a thil hlu ber chu dinhmun leh nihna a ni lo tih kan theihnghilh thin a, thinlung inremna kha a lo hlu ber zawk si a ni. Hmangaihna dik tak hi chuan taksa san zawng hi engah mah a ngai lo va, thinlung chhungril chauh hi a ni a ngaih pawimawh ber chu.